It's your birthday, happy birthday. Vawiin February ni khat hi ka thianpa Lalruatfela lawm pheikhawk a birthday a nia. Changhnih 18 a a birthday puala ka thuziah hi kan chhiar ang e. Lawma birthday pualin i piancham ka lawmpui che, i dam khua chuti khati tih lam rawn sawi ka tum lem lo a, vawiin a piancham pual hian ka thianpa hi ka rawn advertise ve zuai dawn a ni. A Facebook profile han check ila, manager at ka thawhnaah study at ka kal tawh lo, sawi lo mai ang tih vel a dah hnuaiah single tih kan hmu a. A awmzia chu thianpa hi official takin ngaihzawng nei lo a ni tih kan hre nghal thei a ni. A hmu lo nge zei lo chu ka hre hauh lo va, nula te tana bem chi nih zia ta lang zuai zuai ang. Pakhatna sak hmel a tha lem lo ti tawp mai ang, kei aiin a chhia. A mit beng hnar hmui hmeichhe hipna pakhat mah a awm lo. Kawm a nawm em em chhan pawh mahni chhe riau leh thu riau a inhriat chang te leh darthlalang kan hma in lulin chang te hian thianpa bulah hi chuan kan confi ve hliah hliah thin. Kan lang tha tlat alawm a bulah chuan. Hmelah chuan a tla phawt, mahse hmelah bat a awm lo aw. Pahnihna, pian. Hnung lam atanga enin a kun du a, hma lam atanga enin a dak ar leh ang lawi sia. A sir lehlam atanga enin vei lama thle a, lehlam atanga enin ding lama thle angin a lang leh bawk sia, a fel hlel thlawt a ni. Dress te lah hi wool, silk, cotton tih vel chu inhmeh neih loh laiin a rubber lam, raincoat, life jacket tih vel hi inhmeh viau ang lawi bawk sia. A kamis hak tawk chiah chiah te hi thawl zel. Kekawr te hi a sei lamah size 34 a ha a, a kawng len lamah size 30 ha leh daih bawk sia. Ani hi chu duan sual deuh a ni. Mahse pianah pawh bat a awm chuang hleinem mawle. Pathumna, thiamna. Mizoah chuan thiam kual teuh all round kan tiang chi hin tam a, thiam nei mang miah lo ang hi amah leh puk zinga pu do kul a chian lo awmin ka hria. Thil te hin ti kual nasa tawh mai mai asin, a chang leh driving a zir a, phone chhe siam, pheikhawk chhe siam, an chi reason, thuziah lam, computer lam, lumeh, mistiri, lo neih, BA, football leh dang te a tih loh a ruai pawh nei lo. A wallet te hi pawisa puar lo hian driving licence, barber licence tih velin a hnawh puar chun mai. Nula te u, hlawh nei in nih chuan bem chi lutuk in nih loh thung erawh chuan a lam hawi pawhin nui suh u. Palina, a aw. A aw te hi an chhe laih leng khawp a, a muang ban chap a, a la lawi thin zui. Pawl nga kan nih khan roll number 13 a nia. Roll call hian roll number one an tih tang hian pre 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 hi lo tia a present ve hman hram zel. A kum leh ah roll number 3 a han ni chiah chu attendance a tla sikul kal loh nei mang miah si lo khan. A tawng te kha fiah lo thei reuh sia, vawkte biru tih sawi a tum kha, vawkte pilu te ti mai mai zel. Kei Hruaia pawh hi khuaia mi ti zel. Zai te hi thiam loh nak a laiin a thluk ka sawi sak kual e te hi ti ve khang khalang zel a, ka hla nalh tih zawnga phone a awm te na rukin ka delete sak daih zel. A sak pui ai chuan tiin. Mahse aw ah pawh bat a awm hleinem. Pangana mizia. Zawi awi hmel deuh a lang, harh ru fu si ni. Harh nguai nguai ti la a fiah zo ber ang. Thawh hreh loh nei lo, mi tlawm ngai hmeichhe lakah chauh a ni. Tawngpa zai zir vak vak a ching, a phar nasa thei lutuk a khawlai lun laiah titi pui chi ni lo. Mak ve deuh chu a tawng laia phar vak vak hian a kut chelh beh sak thut ila tawng thei tawh lo reng reng. A, a thui lutuk dawn, duh tawk ang, mi ziaah pawh bat a awm hleinem. Hun ka nei lo, ka fak duh tawk phawt ang. Nula, bialpa pasal tha tak tak duh chuan bem ngei ngei rawh u tih hi ka chah mawlh mawlh cheu. Thianpa, happy birthday aw.